Ole tunchuma chuan classic adventure movie White Fang kha karun recap don ani. Movie chana chingni rol tho thang chatak tak te chuan sa lo pel mekin an sapel po relo te ya an tukzal thwaya chuti la yin an jinga chingni nu pakhat chu kal shangin apuk lama akir vata an sa e bangte anau pakhat ne na chuan awa hon sak ve ni. Alaska Classic Khovot Vin tu ka chuan tlangwala no pangtak Jack Conroy chu aron thleng ve chi a ani hi Yokyun Valley lama apa thito hnungzuin rangka chakjong tura ron kal ania tu ma mel chiat la anei heklo mi pakhat beauty ti mingpu chuan ron chiaw awin a chian te chu ein mel chiat tirvel te te a Jack chuan apa chian pa Alex Larson ti mingpu chu an chiat lo a hanzo chuan beauty chuan a chian hlui ani thu lo soiluamin ma siri lo te a ami chiat ani lo thu a soile no no a an zon pui thei thu shil zui zatin a in dine lom kwal vela je ka ngei na chong ero an ni ta haulo beauty te chian ho chuan mun pakhat ko mu in an kalsan vele mei boka ma se pick pocket lek an lo ni ya je ka poisa nei zong zong deu tho an lo ruk sak man chu ni in a thin rim kher mai je ka chuan tlang lon ho chu han zom ve in arin Isaac chuan alo hau tak phian le ngala tlang chip an han thlen meu chuan vanei thlak takin Alex chu a han zong chuak thei hlo Scott Conroy fapa Jack ani thu han shil dek deka Alex ala chuan lo in du khumin Jack ti mingpu a shiat ngai lo thu alo shil mak chu vele Jack a chuan apa ram ho sa rangka chak lei chhuana mun chu zon chhuwa pui tu tur ama mo thu le mepo akol thlap thu a han shil le a mase Alex a chuan ngai pui mo lo ti shiat takhian homei tur le rampalei lenga rei dei tur chi ani lo thu in alo chang ve zel chuta a partner skanker chu vakai thowin an chian pa thita ruang phum tur a chhuwa tum an lo nia skanker pui chuan Jack chu ronin mel shiat tirin nelom takhian a pas ko ta chu a shiat thin thu aron soi an crew chu zom ve atum le tumlo azot zui zata mase Alex a chuan alo rem ti lo bur si Jack po chuan ama chawa azon chwa thei thu soi ve nga tin kalmei han tuma mase ani ang rol thar ve mei chinchang engma shelo ma ni chawaram chuak tur chuan a dei rei don lo ti skanker te thian dun chuan an shiat chian e mawangin an ngei to ve tho bok si atopa Alex a chuan Klondike thlenga shwai ve chu arem ti le ta shamani ti chuan rampil ril lama an ui to lai mang chuan an in khal chuaka engemaw chen an tlan nuwa slet in khal chok turin an ding zuaya Jack chu mi khwalti taka a hok dak hle le lama atira kan hu ching ne no te po kha apui chopek ringin aron changlian ve zela a har chazak zak to khop mai apui chozong tura a chuak tur te chu ronzui chwa atum ve uk to a mase ala toy no ema pon chwa chu atan ala himri lo thung Jack te chian ho po ankal pilril chan ta boka chingne rwal aronin lar chan Jack a hlau lutuk chu a in chui thlonok noka Alex a chuan van lam hoin a silai chu a kap chhuai chu vele chingne rwal chu hlawin an tlan chedar ngal khothim nuwa ria mun siamin meite an cheple ria Alex a chuan Jack ne na mai nei lutuk lo turin aron khak zewa a hlo thon ange nge hin Jack a mut bu chu a kang ta tak tak le ngal skanker chuan tuinaron timit vat Alex lung oi che lo chuan Jack a bek chunga bungro chen khat chul vak lo te chu the chuakin a ui rwal ho tan rit sak mai ani thu a han soile no no a Jack a chu save ngal phatin anin nial boy tur chu skankeran alo chel dai le vat chumi nuwa skankeran an ui rwal cho a pezo aron kirle chu ching niaten aron ei pui ve ani ti a shet tatlat mai Alex ero chuan a oi che lo thung masis skanker chuan a ring swal haulo no chom lai nei ching ne pui lek kha alo ni nge ya skanker te oi cho chu lo ru chuak zal zalin anauta na lo wa hon sak ve ni zan reilama skanker chuan a patia sapel thin dan chungchang te a soimol mol pa chuan mutzayan rela khovar nuwa thok chuak le ngalin reivak lawa mun oi deuh lai an va thlen chuan an film khur viau na a
Alex sapui chu tol thlupal hlawin Jack apo alawin veng man bik lo. Skankara chuan slet shui chu alo pot ve chok choka. Mase shui chu chat zui thau thawin an slet le Jack chu an tol thlata pur mai le. Jack chu a in siam rem le thei shama. An slet ero tol tlang zelin. A chunga an chian pa ruang te chu ron per chuak nolin an che boy tak zet ani ber. Ruang chu dil khala tak azuk tol lut le ngal. Skankara rem tilau chung Jack chuan ruang chu va po chua atum ngot peka. Adin na vur chu apan dewa wangin alak ke zui. Alex le Skankara chuan man mo takin vur tui potlu tuka chang chuan an pot chuak thuaya. Jack chuan boy pui ngal fatin ataksa chu an tilum vat vatangaya. Skankara chuan Jack le khabu phek te chu potler mia in mayan chem vata. Ngaya ole thei shamani. Ati boy tak she pawang chuan Jack chu a in thlasung ang reng hleya. Lom thu shilpa in ngai damadil mol mai. Alex chuan an chian pa ruang chu ama ngein avalata zokani. Zan lama ri amun siam le in an in thuam chat mol lai chuan chingne u thom an shele tatlat mai. Anoi rual te chu mun him lama an shwai phei vata. Jack chuan chingne maltlat an pi alu kaloding run chu a han mutangeya. Skankara chuan uile chingne thapol ani ti alo shengal chat. Skankara soidana an uite chu chingne rolten an ei theinan chu chingne pui chuan ron shwai chu atum ni nge in alanga. An ui pakhat digara chuan avazui ta chia renga. Chu chingne chuan alo in fiam kwal pui te ya. Chingne rol cho turin a shwai chuak donani. Skankara mangang chuan a ui chu aulom lomin a zui vata. Masele chingne dang an ronin lar tatlat mai. Digara chuan tlanson na chang a shehlau zoka. Chingne nuin aron zui tur chu Skankara chuan alo kap ta chuai mai. Engma ngai to chiang man lawin a ui pa kha ava zui vat. Chu vele chingne rol dang ten ron zui ve bokin. An vanang ching tangeya. Skankara chuan silai a met puak chuai. Mase a rol tanana na chu a kap hlum seng ta bik lo. Chingne de chuan an beirona. An atuar out home rap thak tak chu Jack le Alex chuan an lo shephak veka. Va chandu hle ma se silayan nei lawa chan man la ani heklo. Chingne de chuan an chingdar vek to ti chu an she chiang hleya. An chian pa chu an leina tin she oman ti tak set. Anui pa te po an lo chidak mai. Alex chuan Jack chu muhil ri phot turin atia. Mase rei po muhil man lo. Chingne rual bok chuan an lo huale tuang to. Chu vele Alex nen chuan mailing mangin an vom chiama. Vanei thak takin tunatan chuan an not bo thei hlau. Masele cover nuwa an thop chuak le tur chu. Chingne rual bok chuan an ron beile thuta. An thei topin an lawin veng ve. An thom no cha tak wang chuan an se na thei mai bik lo. An in vei buai na sa hleya. An ui rual tela an la thlung vek bok si. Chuta vanei thak takin silai puak ri om vele chingne de chu an tlan chediala. Ramwak tang te zara an him le thei ta shamani. Chingne nu Skankaran aka hliam tak kha theile theilovin an puk lama bok alo ve in ham thleng le thei lau mai. Masere lo te a hliam tor lovin a thita thau thawa. Anauril cham ronwak chuak chuan a puilo le top a mu fele. Kai tho tumin a han norvel china. A pui ruang bula chuan tap chutin a har hun ngak ni om tak hian a bula chuan a bok ve ta hle Mase enge mo chen nuwa po a har thei tak si lawa chuan thil om zia a she thiam ve nge ni. A thei to paringin a u ta chiama. Brale lama chang chingne dang te pon an ron chon ve. Thom om na lam avapan chuan chingne rual lo tual chai zak te chu vak mu in a thlir dau dawa. An tlan liam le mai tur chu ava zui ve nge. Mase ala tuai no lutuk bok nen phak ngang lawin anin lo ta daya. Puka atla lut hlau le ngal. Ama te chawanun chan azir chau angai don ani mela. Chuti rualin Adam khochuak zo me wangemo. Jekan Luisira andui intur athun mek lain. Chingne no ama chawaron tla chu ava mutatlat mai. Chu vele feifukin ahan hui vela.
mà sẽ chính nhà chuan ala mu ngai lo mishing te chu apan du big der lo la oma nga yin tlan chiat atum zet nuwa Jack ate ui bauri asiat le ta ka chuan aron tlan let wangwanga Jack ate ro an local liam to ching ne noril tram chuan ama a eitur a indap chop angai ta sia lui tui pon lang dewa sanga tele sazu te chu man tumin abengel thina ma se hlo chamzel boxi enge mo chen nuwa sazu puisa lawin khai fu chu wa muin han pe thak tum chuan awa zuan vei sak saka ma se mishing te thangkam lo ni le zelin ain khai kang ta fu mai reilo de a thangkam tu te chu ron thleng zui ve ngalin Native American Grey Beaver le Little Beaver te an lo nia ching ne no chu han bel chiang velin angau varsar an mu chuan ching nia le ui thlapul ani ti an shethiam mai white fang ti in aming an phua saka enkol seilen lolo chu chabera nga yin an chena lama an shwai hota ni Jack chuan Alex ne na an chian pa ruang mun hlataka phum kher adu na chante chu azot ta ringota Alex chuan a chian pa damlaya alowin tiam to wanga ni thu shila reipot solovin an thok chuak le ngal a topa an phum na mun tur chu an pathleng ta hlol mai ruang an phum zo meu chuan an tho huaya ti chuan Klondike kho chung an lu nuwa an intention alo hun ve ta a Alex chuan Jack ne na partner dang zong le mai turin a rona a chian lui muturin akal sandai Jack chu bar pakhata valutin Alex ala chu alo om le wang to bar nei tu Belindai chu asas te lo ni rengin Alex chuan Belindai chu in mel shat tirin nunel om le fel tak alo ni rewa Jack chu zanria kil puyate som ve in Jack tan chuan Alex le Belindai te chu ami khwal na rama a mel shat om chun an nimmaya atlang nel pha sot nge ni zanlama an pathum chuan cholhui te kil hawin anin kom tui hleya Jack chuan angai te in Alex ne na atum rama shwai thleng turin asom non le tangat ngata ni enge mozat lawin zui chuak ve tanana na chu an lawin nel ve deuh to bok nen Alex poin atopa chuan arem ti ve thei ta hlo mai atuk lama Jack chuan phur in an zin chuana tur longleng abuat sei thuaya Alex le Belindai te anin thla fel nuwa anin khal chuak ve le tani classic hun na liam chana Grey Beaver enkol na hnuaya white fang po alo lian to khop mai sanghaman te mei chu a ne so to hle Jack te chian dun chuan Indian chaukhwa an ron thleng masate te ya an chief Grey Beaver chuan lo lomin alo dong song tha hle Jack an white fang a mu chuan amitala ema bachul nel atum ngot ero alo bau shep Grey Beaver chuan ron dan pa in aron soifia vata anui te chu na thok thei tura an vulte an ni hloma han chul nel hliau kha an ti ve ngai vak lo ani mel Jack chuan amut don thleng pon white fang a chetla vel chu a thlir zui deuh dawa atuk lama Jack chu khopon dewa vatei thoveng mai in white fang nen anin tok le hlol mai ma se fang chuan ron pan lem lewin akal bau le ngal thok le khata savom lian set ron lang chuan Jack chu ron be atum tamaya thing tuluang kara abiruk nuwa po ron hai buan puanin kalson mai atum hel tlat lo chuta le white fang ron kal chuan aron ngur pheita chera savom chu lo chei buain Jack omna zona chang chuan a khal koi deya anin len hleina samai si ma se white fang chu tolkira tum haulo ain show sak tak nuwa phei chuan savom po chuan ka pei vel lawe a tini om tak hian anung tol zoka achang ta hlawa Jack chu a him to ti asiat chian vele white fang po chu a petek bo ve ngalani chumi nuwa Jack chuan akal le ma in white fang ne na lom thu soinan sare paron hu chia te ya han chul nel viau chi ero alani chuang lo Indian chho chen na an chwa san lai te chuan ron mang tha ve ni om tak hian white fang chuan aron thlir zui deuh atopa Jack pa ram ho chu an va thleng ve ta hlol mai
in ro san tlabal to tak chunga chuan Jack pa bung ro hlui tele chung ko thalak thlengin an va mu chhuak ani Jack pa hian an khosak anom jok theinan Alaska lama rangka chak song turin anupui le afapa chu akal sana mase atumber len man lovin aboral le tasia Jack anula damlo na intlak buakin aboral zui vele mai boknen Jack chuan bei vai takin apa kong lo sial to sa chu aron zo chunzom vele ta ani ber Alexero chuan chulai bora chuan rangka chaka om tak tak aring hlol lova mase Jack kan a om ngei arin tlatawang chuan ni rei lo te chau han pui le ri chu a she em bik chuang lawani ti chuan atuk lama rangka chak zon na chu an chan ngal tamop mopa Jack kan a thei angin apa in hlui thom thatna a lo thok ve boka engemaw chen chawlova an lei chau nuwa po mason na la chu a om lei thei bok si lo Jack a zei lo lutukla chuan an khur lei te chu a ti chim khule lui thin a topa Alex nen chuan in rem siamin Jack an ziak le chiar a zir tiranga anin khur lei dan a zir tir ve thung don ani kho chung lama Chief Beaver chuan mamo engemaw lam tumin White Fang nen chuan an ron luta uipa ngai ani lo wangin khomi te chuan an lo endu hle Beaver an dor chunga a uilu san hlanin a film chan tira ruk ru chian hote khan White Fang an ron mu vele tum nei sa ranin an uipalian zet chu an ron chwa lui ngata uilian chuan White Fang chu ron bei ngalin White Fang la chuan a lo chinglet zek a chakzia beauty an a mu chuan a du tatlat mai le Chief dor chunga changa a ron chwa vele dot lo soi zui zatin a uipa bei tuwa White Fang chu a pu le daya mana du lawani chuan thu nei tu te hna a thlen ma in a ching nia chu a kuta hlan turin angiat tatlat mai Beaver chuan boina a so san lo zok nan ui angreng tak chungin a ching nia chu a peta ringota White Fang chu ran ina kai lutin an khung shanghala dan phallova ui in swal tir na muna sum siam nan an mang don ani Beauty a chuan White Fang chu dimna nei haulovin a chei kol masate te ya chumi nuwa ui in swal tir na muna chuan a shwai tange ya White Fang chuan ui pachal engemaw zat a bei nuwa po ne na chang chho zelin a tha a fei vet hle Beauty atan chuan a sum khol ani ringot White Fang chu tuman an nei theilova tulaka po a kol to em ani Beauty chuan ngei om tak hian a saron ken chu White Fang ban phak lo tok velin a ron the thlak khera suma tho chwa saknem nen a duat lem lo khop mai ramlama po Alex le Jack ati chu ziak le chiar lo in zir tirin anin ngai na chhota phiana man ruwa le emo lam turin kho chung lama an ron te lut ve mek chuti lain dog fight lama White Fang atum tok tur tak nian ngai ui pachal sa chazet chu an ron kai lut vele chi a in bei chun zom tir halin White Fang chu a ril chamin a chaw to bok nen atum pui chu a ne tatlat lo chuta Jack kha a ron te lut ve hlola Beauty thin rim chuan White Fang chu kai tho tumin a vota chiama Jack kan ron chelvat police an ron thlen zui awangin an tlan cheta dul dula Beauty a chuan a ching nia chu a ron ho don vele Jack a chuan skekwoya min roka wang khan a man pek ani to lo ti ve makin Beauty a kota pek kir le chu a tum lo bur Alexan a hnung lo dol vatin White Fang chu Jack a chuan a pom chhuak ta ni Belinda in lama a hliam te chu an enkol sakte te a ram lama an lu pui nuwa Alex a chuan a khoi ngam tak tak chuang lawang ti in an phun noi le don thina Jack ero chuan a ril ru so son a tum der lo reilo te a White Fang chu ron chat chuak le thuain Jack a te na thok zo an ron lu chuan an in chung bung ruwa te chu a lo ching let rem ruma kholama khan an ngai sak fo chin wangin a kol em le ngal pon lama an thlun mai ngai ta ka wangin Jack a chuan film khur le muang chang hian a chain in vet te chu a ron siam tha a chuta kai chwa tuma a han ban chu White Fang chuan a lo hap thut ma se chu tiang ani chungpo chuan Jack a chu ala bei dong du chuang lova a chain mor le lam chu la chuakin pona abat te te a
abula choda telin White Fang ama thua aron chua hun chu an ngak ta ringot mai ni reivak lawa wa nei thak takin White Fang po chu aron chuak ve zal zala an tho huai mai aduk lama po che ka chuan White Fang bok chu wa boy pui le in sarep them chu a han the phei chet cheta White Fang chuan lo hel sak sakin ala chik khop mai a chope kero alo ei ve zela je ka chuan ti nat atum lo ti en tirnan sathem chu abul nai te te a thele a chingnia po chuan ron pan nai shat shatin je ka chu a do thei ngat ngat boka engemaw chen hnuwa akuta sathem thleng chuan ron ban ngamin ma son chak viau mai a han chul deuh det te po chuan lo se atum tabik lo Alex padak chuak chuan je ka chu chingnia chuan a se ta a ngagin a silai nen atlan chuak thuai thuaya mase je ka chuan thil omzia lo shil vatin a infiam pui mai mai alo nia Alex chuan White Fang chu khoi nga mani to ti a han mu chuan makati rualin loma mati ve hle White Fang chuan je ka chu angai na ta viawa hun ola pianga je ka chuan train chho zelin a chang le infiam puya a chang le in koi sak sakin anin kom hlim tok hle chun pachanga na thoka anchul em lai chuan an khur le chu aron chim khule luya Alex chu rang takin atlan lut vata White Fang po in Jack chuan a tur leivum chu alo hai ve ngat ngat bok vanei thak takin anin hai chuak le thei hlawa chuta le White Fang hula chuan rangka chak noi ni om tak akai tlat mai phur em hian khur chunga chuan valut le in leichim kara rangka chak te chu an va mu chuak ta ni an rangka chak lak te chu kho chunga je ka chuan avate stir le phot angai dona White Fang po in apu chu va zui ve zelin kho chung an lu hnuwa beauty now lu ka pek chuan White Fang chu ron mule hlawin apu shil tur chuan atol chuak ruzal zal rangka chak te chu an te so hnuwa certified thlapania Jackale Fang ramlama an let tur chu beauty te thian ho chuan lo thli rukarin beauty chuan phubalak atum khop mai Jacka chuan ale kharon hon chu Alex ne na chuan vathlenin an hlim lutuk chu anin ko achula mase beauty te thian ho chuan phubalak tumin aron zui ru ti reng an she silo zanlama Alex chuan Jacka chu San Francisco lama zui ho ve mai turin asom ve hiala Jacka ero chuan chana mumal ala pe theilo thung khovar vele beauty te geng chu an ron chetange ya anin chu pon lama chang ron hal sakin an ron tlan chhuwa vele an lo kap don ani mase an ron chhuwa lok tak si lawa chuan tingkara chuan palu chil mai atuma kongkhara nor hong chia chu White Fang chuan ron zuan thutin asilai per chuan an chian pa ala kap fu zui beauty yan aron ka chil ve bok asilai a met puak le tur chu Fang chuan vanang chingin ama lo ngai sa thin tu pa ba na tak chuan ase tangek mai ti chuan chung miswal pathum te chu kho chunga phuar hlomin an kir puya mounties kuta hlanin manan ni tani Alex chuan Jack ne na an hona tur San Francisco lam chu aron soi pui le a White Fang po chu a chhuwa zalen mai angai thu le atana chhazok tur ani thu aron shilani Jacka chuan White Fang shuai ve thei chu du hle ma se khopui lama shuai ngot chi ani boxi lawa atopa aril ru siam felin White Fang kong or chu a phel sakte te a duat taka chul heu heuin akwa vong nuwa kalsan mai atum chu White Fang chuan aron zui ve zel boxi Jack ti ngei na shelo chuan kalbo ro izalen to ti in avin ta chiama achang le lungte in avom thul atopa vuak tum ni om tak hian thingchang chu alek kangwaya chuta zet zong White Fang chu shil hei takin atlan chetange nge ya Jacka po mitui parol kwangin kho chung lama atlan let le thuai Alex le Belinda te chuan na tolaya chuan vapakai ve in khopui lama shuai tur longlian omna lampan chuan anin khal chuak ta ni ma se longlian chunga an lu tak tak ma in Jacka chuan akal veri lo tur thu aron soile tlat mai Alex apo chuan a thuthluk na chulo za sakin a hnial boy shan lawa
in thla na hun an man zo nuwa aparam lampanin alet le ta na a anin kang ut ruam to chu thom that le tumin a chul mal hle in chung ong siama alawin chut kau lai chuan apia deuh loka white feng nge me kha aron lang le hlola Jack a chuan a mu ve le zuang thlavatin an pani chuan anin pan ngal chota mule po abei se ngam to lo a thian rin om white feng nen a to pa chuan anin tong le ta ni